Aizawl West Three-a zpm Official Candidate Pu VL Zaithanzama'n Aizawl West Three mipuite chu mla Fund hmanga a hnathawh en a, thlan zel tlaka an ngai a nih chuan thlang leh turin a sawm. Tukina zpm in Aizawl West Three huam chhung Bungkawn venga Street Campaign an buatsaihah Pu VL Zaithanzama hian Pathian leh mipui zara zpm an sorkar a nih chuan inrenchemna kawngah nasa taka hma lak an tum tih a sawi a, mipuite hriselna kawng leh Ram hmasawnna kawnga ruahmanna tha zawk siam tum a nih thu sawiin, an bial mipuite chu kum nga chhung bialtu mla a nih ve chhunga mla fund hmanga a hnathawh te ena thlan zel tlaka an ngai a nih chuan thlang leh turin a sawm a ni. Inkhawm hi Bungkawn MPF Local Forum President Upa Si Lian Hmingthangana kaihruai a, zpm General Secretary pahnih Pu RD Lalrammawia leh Pu Sai Thuama Mangpa te pawhin thu an sawi a ni. Vawiin vek khan zpm Campaign Committee chuan Bungkawn vengah Street Campaign an buatsaih a. He huna thusawitu Aizawl West 3 biala zpm candidate Pu VL Zaithanzama chuan zpm a lo sorkar hunah inrenchemna kawngah nasa taka hmalak an tum thu te, hriselna leh ram hmasawnna kawngah ruahmanna tha zawk siam an tum thu te a sawi a. Mla nih chhunga a fund hmanga a hnathawh te chu en turin mipui a sawm a. Thlan zel tlaka an ngai a nih chuan thlang leh turin West 3 mipui a sawm thu a sawi. Tukina Bungkawn venga street campaign neih hi Bungkawn veng MPF President Upa Silian Hmingthangan a kaihruai a. Zpm General Headquarters a General Secretary pahnih Pu RD Lalrammawia leh Pu Saichhuama Mangpa ten thu an sawi bawk.